Chibai vek ule, vawiini hi Zotlang Branch KTP kum 40 tlin kum a ni a, August ni 22 hi kan Rising Day a ni a, kum 1983 atang khan vawiini hi kan kum 40 na a ni a, tichuan vawiini hi Central KTP in Blood Donation Calendar a siam angin leh kan Ruby Jubilee pual a lo ni chiah a, vawiini August ni 19 a ni a, chumi ah chuanin. Thisen pek Jubilee pualin thisen pek kan han siam a ni a, vawiini ah hian member thisen pe tur a lo kal te an awm zel a, a then pe tur a lo kal pe thei ta chiah lo te pawh an awm bawk a, chung rawn kal zawng zawng te chungah chuan lawmthu kan sawi a, vawiini ah hian kan lawm em em a Pathianin kum 40 lai min hruai tawh a, chumi a zarah chuan vawiini a kan thil tih te hi damlo a mamawh tena dam nan an lo hman theihna tur te pawhin Vawinia kan hun hman te pawh hi kan duh hle a, chungtiang te pawh chu kan tawngtaina a ni a. He vawinia ah hianin hun hlimawm tak te pawh kan hmang hoin kan hria a, member a tam thei ang berin pe ila kan duh em em a, chutiang chu kan insawm zel a, an rawn kal belh zel turah te pawh kan ngai a. Vawinia ah hian KTP kan member dinhmunah hi kan tarlang hrim hrim ang a, tun August thla thleng hian Zotlang Branch KTP ah hian member 190 Kan awm mek tawh bawk a ni, ka lawm e. Le, vawiini ah hei i Zotlang Branch ten thisen kan pe a, kan leader Pu Vi Thangzawna ka bulah hian a ding a, eng emaw sawi duh te pawh a nei in kan ring a, a duh zawng te han sawi sel a tha nge. Aw, vawiini ah hian hei Zotlang Branch KTP ten kan Ruby Jubilee kan kum 40 na tlam tlin champha August ni 22 a lo thleng tur pawl hian Thisen kan han pe a ni a, member te kan inpekna a tha khawp mai a, hei chawhma a liam tep tawh a, chuti chung chuan ih kan la intlar deuh put mai a member hi ah chutiang chuan kan ngai hlu a, vawiina thisen kan pek heti tak maia ngaihhlut a hlawh hi a lawmawm hlein ka hria a, veng dang lama kan KGP hruaitu hei pahnih khat te pawh an rawn kal a, chutiang chu a ni a, vawinia ah he lai huna tha lai lo pungkhawm zawng zawng te. Chungah a KTP hming pawhin lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Aw, thil pakhat chiah kan zawh belh leng a, thisen hi tum en za nge i pek tawh tih kha. Aw, hei ka tum sawm pa nga na vel tur niin ka hre ve chauh mai kei chu ka la pe tam lo. Pe hnem tawh khawp mai, kan lawm e, kan leader. Aw khawvel hian hria se Lal Isua thisen hlu Kalvari tlanga hlan tawh kha A kuta ke a na a thisen a luang chhuak Tah chuan Lalpa a lungawi tawh si. Aw a va hlui, a va ropui e, thisen hlu Krista, thisen hlu. Misual te tana luang chhuak a ni si. Tah chuan Lalpa a lungawi tawh si. Thisen chhuak lovin ngaihdamna reng a awm lo. Le vawinia Kristian thalai pawl Zotlang Branch ten ih Heta kan hmuh ang hianin Central KTP Blood Donation Calendar leh Ruby Jubilee pualin thisen kan pe a, member te thahnem takin hei thisen kan pe mek a, heng te hi Pathian rawng kan bawlna a ih thil pawimawh tak mai leh kan mihring puite tana thil pawimawh tak mai a ni a, a chhunzawm zel ila tih kha ka rawn sawi duh a ni. Hetah hian hming keipawh ka sign ve e, ka lawm e. Umm hei ka bulah hian nula Melody Lalruattluangi a awm a ani hi Luka Group Treasurer a ni a Branch Committee member a ni bawk a aw Melody chi bai le Aw chi bai Aw vawiinah hian thisen pek i tum em? Aw tum chu ka tum mahse ka tla. E i in test tawh a e HB ai tla a ni maw? Aw. A nih leh KTP na kan pek hianin i lo pe tawh thin em? Aw vawi hnih chu ka pe tawh, vawi hnih chu ka tling ve tawh a nih chu. E va lawmawm ve. A nih leh thisen hrim hrim vawi zang i pek tawh? Chumi vawi hnih zawng chu. E branch chhungah chauh i la pe a ni maw? Aw aw. Aw a nih chu. A lawmawm hle mai. Vawiin a i pe thei loh hlauh mai a mahse a tawp thleng min awmpui ang tawh rawh. Awm e, tawp thleng awm ang. Aw, an lawm e. Awle. Aw, kan Ruby Jubilee pawlin thisen kan pe ve leh a, kuminah ka vawi hnih pek na niin ka hria. Thla hmasa vel khan emergency deuh reuh kha awm a min rawn phone a mahse midang kha pe tur an awm tho vangin ka thiante ka ka hnawn a Ruby Jubilee pawh a pek ve ngei kha ka duh a, a nuam vel khawp mai, hriat reng tur a ni tawh a, tah pawh hming ka sign thlap a nia. Aw. Tlang Branch ktp ten Central ktp thisen pek runpui kan kalpui mek a, hei member pawh a rawn kal thahnem khawp mai a, kan lawm khawp mai. Vawiin thisen pe zawng zawng te Zotlang Branch ktp ten lawmthu kan hrilh cheu a ni e, lawm e. Le, vawinia hei kan member te tlangval a bet a leh ih tlangval pek a te ka bulah an an thu a thisen ten pe dawn niin ka hria eng nge sawi duh te pawh an nei thei a Ruby Jubilee pual leh Central KGB eh blood donation calendar pual a ni a eng emaw sawi duh te pawh an neiin a rinawm a han sawi sela. Ahh sawi tur em em phei chu ka nei lo a mahse ah thisen pek hi mi nun kan chhan ve theih na ania hei rawngbawl na sang takah ka ngai a kan lalpa pawn a thisen in min tlan a tih ni ang deuh khan keini pawn kan thisen in rawng kan bawl thei a chu chu thisen pek hi ni a tih kha ka rilru a rawn lang ka rawn sawi a ni. Ah ka sawi ve duh chu hetia thisen pe thei tura Pathian in a damna leh hrisel a tha min pe hi a hmasain ka lawm em em a a hmain ka tling tawh lo a ti ka tling leh hi ka lawm a vawiin a ka pe thei tur pawh hi hriau hlau hle mai la ka phur tih kha ka sawi dawn a ni. Tlangval ki ki a leh hei nula ih ka bulah hian a thu a a hmai kawr a la vuah a a hming kan sawi lo vang a hmai a hmai kawr a phelh hunah hming an sawi chauh ang a aw ki ki a eng emaw sawi duh thisen pek chung changah te ah sawi duh te pawh nei theiin a rinawm a ih han sawi sel a tha. Aw Pathian zarah hriselna tha te ka nei a tian tin ah ka pek theih loh hi ka hlau em em a chuvang chuan ka taksa te pawh ka lo vawng hrisel a mi nunna ka chhan ve theihna a ngaiin chu chu ah midang pawn theih anga tam pek lo tum zel ula ka ti a ni. Awle, Pu Kesi a, hei kan bulah hian a thu a, kan han kawm ve leng e. Thisen pek chungchangah eng emaw sawi duh te pawh nei thei a, a duh zawng te han sawi sela. Sawi tur em em pawh ka nei lo, hei thisen pek hi ka hlau khawp mai a, a hriau lian zawk phei hi chu ka hlau thin khawp mai a, mahse theih anga midang tana malsawmna te a nih ve theihna kawng te a nih vangin an ti ve hram hram a ni, aw chu zawng chu ti mai. Thisen hi tu men zang ei pek tawh. A a hran pah hian ka la a ka pe ngai lo a KTP in a pek an tih hi chuan ka pe ve theih chiah chuan ka pe ve deuh ka la pe ve deuh vek a ka chhiar chiah lo uai mai a vawi khat ka pe tawh bawk a a bak chu KTP hlir a ni mai. A lawmawm e, an lawm e. Kom bik na chhan tur a. Nuan sa la kom ka tum a. Thado thado ma ti mai tur. Ready em? Awle hei tlangval Arlen Muanpuia u kawnga kan bulah a lo thu a. Vawinia thisen pek chungchang te aw amah hi thalai puitu editor a ni bawk a. Eng nge sawi duh te nei em thisen pek chungchangah te lo kawm lawk teh ang. Aw hei kan branch in ih Central KTP. I blood calendar donation calendar aw aw le Ruby Jubilee pualin hei thisen kan pe thei a vawinia ih Durtlang hospital blood bank a dah turin heng hi kum tin kan ti thin a a lawk tlak kan ti khawp mai a kan branch pawn member tha deuh tak kan pe thin a kum dangah te pawh heng hi tih fo thin chi niin kan hria Zotlang branch Pi pawh kan phur khawp mai tih kha kan sawi duh a ni. Kan lawm e. Le Zotlang Bus KGP Luka Group Leader ka bulah hian a thu a, Pu H Vanlalhriat a ni a, ih thisen pek chungchangah te vawinia eng nge sawi duh te nei em? A thu te lo ngaichang ila. Aw, keini Zotlang Branch te hian kum tinin Central KTP Blood Donation Calendar a buatsaih angin kan pe thin a. Kumin hian Ruby Jubilee kan kum sawmlina pualin kan pe bawk a ti hian a thla khatah a inrualin kan ti kawp a ni a. He hun hi Branch KTP hun hun engemaw chen kal ta tang khan a buatsaih thin a, a tha khawp mai a, thalai ten kan hlut a. Thalai te tan hian thisen pe tur hian Blood Bank a Damdawi a kal vang vang te thil buai thlak a ni a, hetianga veng chhunga hun remchang taka KTP a huaihawt thin hi a lawmawm hle a ni. Kan lawm e. Hei Zotlang Branch KTP a Branch Committee member thenkhat te leh member te ih group hruaitu te an thu a, enge thisen pek chungchangah vawiin a sawi duh te pawh an nei thei a, ih an tawngkam hnih khat te te in. Engemaw an sawi duh zawng te han sawi sela tha ang e. Awle hei vawiin nia i kan branch in kan Jubilee pual in thisen pek na hun kan nei thei hlauh mai a, a mi tangkai mi mamawh te tana kan tangkai ve theih na chhun ah tianga hun remchang kan nei thei hi a lawmawm hle mai a tin kan branch ina kum sawmli puala ah thisen kan han pe thei ve hrim hrim hi a branch member ang pawhin a lawmawm ka ti a ih member tin te pawh ah vawiin hi a lo kal zawng zawng te pawh an ti lawmawm ka ti a nachinah ah kan Durtlang hospital lam atangin lo kal te sawi dang khanin tunah hianin ih nimin lamah pawh ah mamawh tak tak tunah hian kan thisen nghak mek te pawh an awm a chungte mi harsa tak tak te tanpui na tura malsawmna kan ni thei hi a lawmawm ka ti hle mai. Tlangval tlangval mama sawm ve leh nghal ang. Nia thisen pek hma mi sawi ang khan thisen an pek thei chuan a nuam ve hrim hrim hei mahni ah hian engtin nge eng chhung leh confidence ang deuh kha a rawn awm hrisel that te lo ngai ta pe tur khan tin min damna atan an hmang dawn ni tih kha kan hre tel bawk ta chuvang chuan a hlu a hlu a nuam bawk. Nula Thanpui. Ti tha leh lawk ang kha chu. Ready? Awle, hei ka bulah hianin tlangval TK a eh Marka group assistant leader a thu a, a duh zawng te han sawi ve sela tha ang e. Awle hei a lawmawm khawp mai Central KTP leh keini Zotlang Branch KTP tena Ruby Jubilee puala thisen kan pe theih hi lawmawm khawp mai a member hei aia tam zawk rawn kal thei se kan duh khawp mai a amaherawhchu vawinia ka lo kal ang ang ten thisen pe vek ih kan pe vek thei turah kan inngai a. Tin thisen pek hi nia mithiam ten an sawi angin a hlauhawm loh niin an sawi a, chutiang zu zui chuanin hei vawinia a mamawh piang te tan thisen kan pe dawn a ni a, a then chuanin hei kan pe tawh ta mi phei chuanin kan pe vek tawhin kan hria ih hetiang hi ah KTP ang zawng emaw YMA ang zawng emaw thalai kan nihna anga midang tana malsawmna kan nih theihna hmanrua pawimawh tak a ni tin a dang lehah chuanin a hranpa ah. Hospital a han kal te a harsa thin a, vawinia hei Durtlang Hospital ten a hmun ngei a rawn kal chilhin ih min rawn lak sak thei hi kan lawm hle a ni, ka lawm e. Ready? Awle hei ih ka bulah hianin nula Doctor Lalmalsawmi Ralte ih a thu a. Branch hruaitu, Branch Committee member lo ni reng tawh a ni a, hnathawhna avang ten hmun hrang hrangah te an awm kual a, ih tun kumah hei a rawn haw leh lawk a, ih thisen te a rawn pe ve leh nghal a, eng emaw sawi duh thisen pek chungchangah te ih sawi duh te pawh neih kan ring a, han sawi sela duh zawng te a duh ang ang han sawi sela tha ang e. Thisen pek chungchangah. Ngaw rawh ka nui zawt zawt hnem. chungchang enge ka sawi ang? Thisen pek chungchangah eng duh duh ni mai mai zang ei pek tawh tih te enge thisen pek hi Ka sawi dawn a. Khawi tanga lo kal nge keng mai thei. Ai i ken ang ngai lawm nangman interview tu khan a keng thin. Ah aw thisen pek hi a hlu ka ti a. Tin KGP rawngbawlna nen hian a inmil em em in ka hria a, ih eng nge thisen vanga chhandam kan ni a, tichuanin ih hetianga kan thisen te midang te tana mamawh te tana kan pe thei hi a hlu ka ti a, keipawh hi tun tum phei chu ka pek loh ka hlau em em a, damdawi te pawh nizan lamah te pawh kan ei lo a, ka mu hma a khatiang khanin ih KGP tan hianin ka vawi sarih pekna a ni a. Ruby Jubilee kum a lo ni nen ih ka pe thei hi Pathian chungah ka lawm em em a ni. Ahh thisen kan pe mek a ni a, tunah hianin a pe tur te leh a pe zo tawh te kawmna hun kan nei dawn a ni. Hei tunah hianin kan treasurer kan branch treasurer Pu Hmangaih a awm a, vawinia hianin eng nge thisen pek chungchangah sawi duh hrim hrim i neih te min sawi sak. Theih chuan kan lawm khawp ang. Vawiin thisen kan pe thei hi lawmawm khawp mai a, thisen pek hi hlu a, tin kumin phei chu Jubilee pual a nihna laiah hianin a hlu leh zual a, tianga Pathianin a min hruai hi lawmawm khawp a ni. A nih chuanin vawinia hianin engzat bawr nge pek theihin inrin kan inrin ang le? E, kum dang ai chuanin unit sawm atanga 20 chu kan pek belh hi ka ring hrim hrim. Unit 40 tal chu han pe thei la duhthusam a ni. E aw. Chuanin kum dangah hetiang hianin kan lo ti tawh thin dan te kha khawngaih takin min lo hrilh sak leh la. Aw, Central KTP Blood Donation Calendar hi kan zui a, December thla hian kan pe tlangpui a, amaherawh chu kumin atang hianin kan bial hi August thla min rawn pe ta a, kan Jubilee thla lo ni kher kher bawk nen a remchang ta phian a ni. Awle, kan lawm e. Awle. Awle hei tunah hian Zotlang Branch KTP min lo hruai tawh tu te ih KTP ah kula tai lo inhmang a com member te min lo kai hruai tawh tu kan bulah hian kan hmu fuh hlauh mai a ngawrh aw ka eng lo tlat tichuanin Pu Zomawia a ni ih amah hi ih vawinia hian thisen pek chungchangah eng nge sawi duh hrim hrim i neih te. A thisen pek hrim hrim hi chu tha a tin hei camera hma hetia han chet vel hi ka zei loh zia chu inhriat ah sa kha nia chuvang chuan sawi tam pawh ka tum lo a marawh chu hetia ah Ruby Jubilee a thisen pe thei a Pathianin min kaihruai min awmpui a damna te min pe hi a lawmawm ka tia vawiinah pawh hian member tam takin an pek theih beiseiin leh ah chutiang lampang hawi a. Rilru pu chunga rawn kal hrim hrim an awm teuh beiseiin leh duh sakna hlan chungin inhneh KTP Zotlang Branch te duhsakna ka hlan cheu. A nih chuanin i vawi engzat pekna vel nge an tawh? Aaa ka pe ve nual tawh a, kan that lai deuh phei khan chuanin kum khatah hian tum hnih te ka pe thin a, chuvang chuan sawm sawmthum chu tling ve dawn tawh ang a. E va tam tawh ve. Tichuanin hei aaa. Ehh a over hnuah pawh KTP over hnuah pawh tuin hianin min la telpui zel thei a, i chungah kan lawm e. Ti pawh ka lawm e. Awle hei ahh thisen pe zo hlim Pu Ruatfela a rawn chhuak hlawl mai a kan lo kawm leh nghal dawn a tin ka vei lama mi hi chu thisen a pe thei lo a pek thei lo chu chu sawi cham vak chi ni lo a ehh Pu Ruatfela hi kan kawm lawk dawn a ni awle. Vawiinah hianin eng nge thisen pek chungchangah sawi duhin a i ve hrim hrimin lo hrilh vel a. Aw a nuam khawp mai a, hei kum tina kan tih thin a nia, kum dangah chuanin kan branch hian November ah te December ah te kan chang thin a, mahse kumin hi Pathian remruat te pawh anianga August ah kan chang hlauh mai a, August hi kan Rising Day awm thla lo ni hlauh bawk a. Chuanin Central KTP Calendar leh Ruby Jubilee pualin kan han vawi khatah kan han pe thei a, a lawmawm khawp mai chu chu. Awle, ani chuanin thisen hi vawi engzat i pekna nge nangmah mi mala? Vawi 18 vel niang a, ka vawi 18 na vel ning ka hria. E, va pe tam tawh ve. Tichuanin i vawinia hianin unit engzat nge vel nge kan inbeisei ang keini i Zotlang KTP te hian unit engzat vel nge kan pek theih i beisei? Aw, i kum dangah hianin 20 atanga 30 vel te ni thin a, amaherawhchu sawi tawh ang khan kumin hi Jubilee pual a nih ang hianin Kum sawmlina a ni ta, sawmli hi chu ka beisei chin a, han tling hram ila, china ka en zuai khanin sawmthum a ni lo, sawmhnih khan aw sawmhnih khan chuang hret tawh a, chuvang chuanin sawmli kan beisei chin anga amaherawhchu chu chu beiseina ve hrim hrim kha a ni. A nih chuanin member tam zawk hetlai hmuna lo la kal lo te insawmkhawm zel theih dan hi engtin nge a ni ang? Aw, nia member te kan tang tlang khawp mai a, nichinah pawh khanin eh hetlai awm ho khanin an chhungte an thiante an han phone deuh sap sap a, rawn kal belh tum hian la awm nual a ni. Eh aw a lawmawm hle mai, tichuanin ka vei lampangah hianin nula me i me te i a thu a, vawiinah hianin eng nge thisen pek chungchangah sawi duh i neih ve hrim hrim te khawngaih mi lo hrilh ve zuai dawn em niang. Aw thisen pek hi kei chu ka hlau thin a mahse thisen pek hi a tha chu ka tia ih ka hlau hlau chung chung khan K_G_P na kan pek hian vawi hnih chu ka pe tawh a a dangah hi chuanin ka tling lo zel a chuan vawiinah pawh ka H_B ah ka tla leh tho a mahse thisen pek thei hrim hrim a damna tha ka nei chu lawmawm ka tia chuvang chuan thei hram chuan pek theih loh pawn tum ve hrim hrim zel hi thalai tan chuanin a tha ka ti. Aw nia tunah khanin i paper kenah khanin thil hmuh zuai ka nei a heng ho hi vawinia pe tawh. Leh pe mek tur te a ni a, vawinia hian sawm pek tum hrim hrim ho hi kan report lawk anga pek tum hrim hrim hi mi sawm hming ziak hrim hrim hi mi sawmli pakua an ni tawh a ni lawmawm khawp mai ropui khawp mai tichuanin vawiinah hianin ih eng nge thisen i pek thei loh chan ber chu engmaw a ni ta. Aw keimah taksa lamah harsatna ka nei a chuvang chuan ka pe thei lo. PHB ah i tla a a tha e kan lawm e aw lo lo han ziak leh tawh mai rawh khilai khian. Hei ka bulah hianin Nunkima a ding a, tlangval Nunkima. Thisen i pe thei dawn em? Ka pek thei chu ka ring. I in test lo em? Ka in test lo. E la in test lo a? E a nih tak chu. Awle kha ti te mai khan in phawt rawh se in pek zawh ah kan lo kawm leh dawn nia. Awle hei vawinia hianin e thisen pek kal zel ah ka bulah hianin nula mami a thu a. Vawinia hianin thisen pek chungchang nge sawi dui neih le? I thisen i pe thei dinhmuna kan ding hrim hrim hi a tha i Pathian malsawmna a nia tin i thisen kan pek hian midang mamawh te tan eng nge i a hlu em em a i mihring nunna kan chhan theihna a ni a thisen pek hi i thalai ten uar zel ila tih hi ka sawi duh a ni. Awle a lawmawm e. Ramte vawiin hi ni pek thei in ring em? Ring e, ka pe thei lo ngai lo. E, va lawm awm ve, tichuanin unit engzang i pek tawh? A vaiin ka pek tawh zawng zawng hi 20 in tling tawh nge maw ka hre lo. E, i chhinchhiah lem lo? Umm. I hlau em? Hlau lo ve. E, a tha, awle. I lak lo em mai, nakin ah ni mai awi pek zawh kan rawn kawm leng che. Awle. Ka lawm e. Awla hei Pu Zuala Ainawn veng atangin thisen Zotlang branch ah a rawn pe hlauh mai a kan lawm em em a vawiinah hianin Pu Zuala nge hemi blood donation chungchangah hian sawi tur i neih. Blood donation hi tunah hian a vawi 55 ka pekna a ni ve chiah a, a tirah chuan tlangval kan nia pe ve tura kan inngaihna lai a awm a, amaherawhchu a pawimawh zia te Thisen mamawh tu ten thisen mamawh tawk an dawn lo nasat zia te, hospital an mamawh te kan phuhruk lo nasat zia kha ngaihtuah khan regular taka pek hi ka tum ta a. Chuvang chuan he thil hi a KTP a a Kristian khawp a ni. Ani chuanin engtin nge Zotlang Branch KTP hianin vawinia kan pe dawn tih i lo hriat ve hrim hrim engtin nge i lo hriat dan a kha? Thla thum danah hian kan pe char char a. Thla thum an rawn tlin dawn hian Synod Hospital ah chauh hian kan pek avangin Synod Hospital khi kan phone a, khitlai Durtlang han thleng kher lo va, eng emaw yma emaw KTP emaw ina an lo pek rem chan chuan khatah khan kan pe ve mai thin a. Chutiang deuh chuan tungkar khan Doctor Thari ka bia a, Zotlangah ka rawn kal dawn te kan rawn pan ve chat mai. In ti lawmawm hle mai, hei inchungah vawinia blood donation in rawn hetlaiah Durtlang Hospital ten an rawn pe dawn tih in hria chulaiah chuan in rawn kal vang vang mai a ih Zotlang Branch KTP hming pawn lawm thu kan hrilh che a ni kan lawm e. Lawm lutuk kan lawm lutuk. Nichinah khanin hei beisei nen hianin kan mu dun a, thisen pekna khan kan mu dun a, a hlau khawp mai min vuan bet rawh te te a ni. Tichuanin i thisen pek hi vawi engzat i pekna nge le? Vawi 12 na niin ka hria. I va pe tam tawh ve, a lawmawm khawp mai a. A nih chuanin thisen i pek hian enge i rilru a rawn awm ber le? Thisen pek hi a Kristian ka tia, thisen a tlan kan nih vangin kan pe a ni, ka lawm e. Aw, e kan lawm lutuk e. Tunah hianin Pi Lindai ka bulah thu a, e nula Lindai a thu a. Eh helmet a phelh lawk dawn a ni. Vawiinah thisen i pe thei em? Pe thei lo. Eh nangmah harsatna a awm a ni maw? HB a tlang e? HB ah chuan tling e, thil dangah chuan ka tling vek mahse ka BP a lo sang a. A chhan chu ka ka rawn kal hma khan kuhva ka lo ei zauh a i hriam kha khan ti fuh lo chho chuk. A nih chuanin thisen engzah nge i pek tawh hrim hrim? Vawikhat nikuma KTP pek khan ka pe thei. Eh chuan kumin ah vawi hnihna rawn pek i tum a, i thei ta lo a. Thei ta thak lo ni hi. A nih chuanin i hemi thisen pek chungchangah hianin sawi duh te i neih ve hrim hrim em? Umm a tha ka tia i i englo keimahni ve mai mai thisen vanga i damlo natna tuar ten nunna an lo neih ve theih te kha mi nunna hlu deuh chhan theihna a nia. Thei i lang chuan pek ngei ngei tha ka ti. E aw kan lawm e aw. Le kei pawh le. Awle hei ka bulah hianin Zotlang Branch KTP Secretary a awm a, vawinia hian thisen a pe zo chiah niin kan hria a, vawinia thisen pek chungchangah hianin enge sawi duh i neih ve hrim hrim te min sawi sak ta che. Umm nichinah interview hmasa kan lo sawi tawh a, vawiin hi kan Ruby Jubilee puala thisen kan pek Central KTP Blood Donation Calendar ang chu ni tho mahsela kum dang aiin a hlut dan hi dang deuh kan tia, chu chu kumin a danglam bik riau na a ni bawk a. Tin, June thla khan yma lam hianin yma Day pawl hian an lo pe tawh a, kan tam lutuk lo mai awm ang e aw kan tih laiin, Mi 30 dawn kan tling tawh a tunah hian eh chu chu kan lawm em em a ni an la rawn kal belh zel bawk a vawiin ni kan hun hman chu hman hi a hlawhtling viau in kan hria a lawmawm khawp mai. Aw kan lawm e tichuanin ih Ruby Jubilee pual a nih angin tunah hian member tam tak te hi in lamah te emaw ah khawi hmunah emaw ni an la awm a ni la hman chiah lo te chung chu engtin nge ih an rawn kal theih nan engtin nge branch angin hma kan lak ang kan phone kual dawn nge engtin nge ni ang. Group lampang WhatsApp group ah te nge kan post anga chutiang chuanin engtin nge hma lak kan tum ahh hruaitu te lam atangin. WhatsApp group lamah hi chuan kan han kan han post a chhiar chuan awm na in reception lampang te secretary ho hian an han be kual bawk a tiang chuan theih ang ang chu kan inbe kual a ni kan insawm mek. Tichuanin vawiin hian unit engzat vel nge chutianga kan biak vel dan atang chuan unit engzat vel nge kan beisei ang. Ahh duhthusam mai chuan unit 40 vel hi chu ni thei se kan duh a tunah hian 30 bawr vel ang a ni tawh a umm zavaia kan sawm te zawng zawng hi thei ta vek sela chu 40 to 50 chu ni ka ring. Aw a ni chuanin kum dang aiin in beisei tam nge kum dang kan khum ang nge kan khum lo ang tih lai kha min sawi sak leh. Kum dang chu kan khum hret hmel amaherawh chu kum dang ah hian a pe thei lo a tla pawh hi kan tam bawkin ka hria. Tiang vel chu kan ni. A tum hrim hrim pawn tam khawp mai vawiin chu. E aw a lawmawm hle mai tiraw. Tichuanin umm e engtinge ahh hetlai hmunah hianin e tute nge tlai hmuna blood ah thisen rawn pet rawn la tute hi khawngaih min hrilh leh la. Umm vawinia thisen pet la tura rawn kal te hi Synod Hospital Durtlang umm blood bank lampang a thawk tute ania. Anni hi Central KTP lam atanga enge ni rawn assign sa an ni tiang chuan umm. Aw awle kan lawm e. Umm pawh le. Awle hei ka bulah hianin kan thianpa chu a khawi branch atanga rawn kal ngai ni. Zonuam branch atangin. Eh Zonuam branch atangin tichuan an tin nge Zotlang hianin eh vawiinah hianin thisen pek kan pe dawn tih in lo hriat ve hrim hrim dan ka. Ah hei ka thianpa nen hian thisen hi thla thum danah kan pe thin a, kar hmasa kha kan pek hun tawh a ni a, kan remchang loh vangin engtin nge pek theih tur tih hi kan han zawt a, chuan remchang takin tlaiah hian a rawn kal chilh dawn tih kan hriat khanin kan lo nghak lawh lawh a. Chuan vawiin hi ka rawn kal ta a ni. E aw Zonuam atangin i thianpa nen in rawn kal vang vang a. Tichuanin vawi engzah nge thisen i pek tawh? Ka chiang chiah lo, vawi 15 na vel chauh kei hi chu ka la pe. Ani chuan thisen pek hrim hrim chungchangah hianin eng nge sawi duh i neih? Thisen hi midang tan tih vel ang zawng pawh khan han sawi hrim hrim ta che. Aw, i hriselna hi i suma lei thei a ni lo a, tian thisen hi i a thlawnin kan dawng a. I Pathianin hriselna tam tak min pe. Hetia kan lo pek hian midang tan kan hriat hian malsawmna kan ni a, he thisen kan pek hian engmah channa kan nei lo a, kha khami avang khanin thisen hi chu pek zel a tha ka ti. Aw, vawiin hianin Zotlang Branch KTP te kan van nei hle mai hei branch dang atang te pawhin thisen petu te kan tawng a, i kan lawm hle a ni. I chungah lawmthu kan sawi e. Ki pawh lawm e. E lawm ang khawp mai. Pukesia hei Pukesia Pukesia ka bulah hian a ding a zanin a inkhel e ni tum em? E kan ball te inkhel dawn tawh rawh. Aw inkhel dawn e. Enang enang aw. Ani chuanin vawiin hei thisen hi pe se i inkhel i en thei dawn mi? Thei ang ka ka fit tha alawm. Ani leh jersey nei tawh em? Jersey hi ka la lei lo Mizo home jersey ah khan va lei ka tum i player version zawk kha. E aw. Ka la inkhawl mek ka la nei daih chiah lo deuh a. E aw tichuanin thisen hi vawiin i rawn pe niin kan hria. Vawiin engzat i pek na nge? Ah ka hre tawh lo. KTP pek an tih hian ka pe ve zia chu zawng chu a ni mai. Hmun dangah ka pe ngai lo. A hran pahin hospital ah te pan ngai chuang lo. V-day tih velah te pan ngai chuang miah lo tihna. Pan ngai chuang miah lo. Aw. Chuanin hetlai hmunah an rawn lak apiangin lo pe ve chiah. Aw pe ve chiah. A va lo awm ve. Tichuan thisen pek chungchangah hian enge sawi duh i neih le? A sawi duh vak bawk a nei lo hei. Hriau te hi ka hlau khawp mai a mahse midang tana malsawmna nih theihna nia kan hriat kha a han ti lui ve a ni. Aw, ani chuanin i i thisen pek hi i hlau em? Hlau khawp mai, a a hriau lian zawk a vih kha na riau mai a kha kha a hlauhawm ve tho mai. A nih tak chu. Awle, kan lawm e. Awle. Awle, hei ka bulah hian tlangval fakte a nen kan thu dun a. Tlangval fakte vawiin ah hianin i thisen i pe tawh em? Pe lo. Enge pek i tum em? Ka tling lo tlat. mai. Eh, ani chuanin ni le thisen pek hrim hrim mah hianin enge sawi dui neih le? Eh, thil tinge ke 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 pawh tunah khan ka pe thei lo ta a ni. Awmzia chu pe thei tur pawh hianin hrisel tha te mahni inkawl that te lo ngai khawp mai a, chu chu pe thei ni te hi lawmawm ka ti a, tin ih enge midang takin damlo ten dam nan a lo hmang a, thil tangkai thil lawmawm tak thil ropui tak mai a ni a, hei vang hianin Ih tha ka ti a tin ih pe thei tura han in enkawl te pawh a tha khawp mai ka ti a ni. Aw ani chuanin thisen hi i pe tawh i pe ve tawh hrim hrim em? La pe lo. Vawikhat mai la pe lo. Aw ka ka tling lo zel a. Eh ani maw nangmah pawh ih i in enkawl that deuh hlek a ngai nih chu. Awle hun tha min pe kan lawm e aw. Ka lawm e kei pawh. Awle, Zotlang Branch KTP ten Ruby Jubilee pualin thisen kan pe mek a, tunah hianin Pu Zonuna, Pu Zonuna HB an test mek a, aw Pu Zonuna KTP hmingin tun hmain i pe tawh thin em? Eh, pe tawh thin e. Eh, va lawmawm ve, vawi zang i pek tawh? A KTP hmingin ngei tih a. Aw, KTP hrim hrim. KTP a heta kan tih hi chuan vawi khat kha pek loh kha ka nei a, bak chu ka la pe in ka hria. A lawmawm hle mai. Tling ngei turin ngai ila tawh rawh. Hel Thangkima, aw, i pe thei dawn em? Ngaw hei kan kan test dawn chiah. Aw, han ti la, hriau i hlau em? Hlau ve deuh deuh e. Aw tun hunah hian thisen pekna hmunah kan awm mek a ni a, hei ka bulah hian Zorini Refreshment Sub Committee a Secretary ni lai kan ka awm dawn a, tun hunah hian thisen petute tan eng nge ei tur te an buatsaih tih te an zawt vel dawn a ni. Chibai le deuh lo an ti deuh hluai ila. Aw vawiin vawiin thisen pek turah hian eng nge refreshment atana inbuatsaih te khawngaih min hrilh thei ang em? Aw hei vawiinah Rising Day leh eng nge kha Ruby Jubilee pualin thisen pekna hun kan nei thei dawn a kan luam khawp mai a, hei vawiinah hian ih thisen pe te tan ih a pe zo te tan hei sweets kan lo chhawp sak a. Gulab jamun leh rasgulla eh a pe zo piangin a lo ei thei a ni tih kha kan han sawi ni e. Ka lawm e. A pe thei lo palh khan an ei ve thei dawn em? Ahh vawiin chu Ruby Jubilee leh kan Rising Day pual a ni bawk a, a pe thei lo te pawh lo a ei thei vek a, ei theuh turin kan insawm bawk a ni e. Ka lawm e. Kan lawm e. Pawh ka lawm e. Aw, chibai u chibai u le hei tun tumah hian Pu Muankima Chairman Ruby Jubilee Sub Committee kawmna hun kan nei lawk dawn a ni. Vawiin ni ah thisen pekna hun runpui kan nei dawn a, hengah te hianin member engzah nge kan beisei a, inbuatsaihna te engtiangin nge kal khawngaih min hrilh thei angem? A lawmawm e. Hei nia vawiin hi chawlh te chuan ni tho nain kan beisei hi kan pha lo ngem aw 20 30 vel te chu thisen pe thei tur ang hi chuan kan han inbeisei a ih Ruby Jubilee pual a ni angin member te pawhin an rawn ngai pawimawh turah te pawh kan ngai a chuvang chuanin tunah erawh chuanin hei kan la tam lutuk lo a amaherawh chuan rawn kal vel zel turah ngai ila hei inbuatsaihna te pawh kan Thei ang tawk chung khan an nei ve bawk a, ih Synod Hospital lampang pawh an rawn thleng thla hma khawp mai a, a lawmawm khawp mai. A lawmawm e.